Morning ni 70 an lo thleng leh ta reng mai tun thla pawh kan ti nek nek a kan zo leh mai dawn e hei chan hnihna lan thumna atangin kan chhunzawm leh ang niminah khan eh Thangzawra leh Lalhniangi te pahnih an titi a inneih an sawi rem theih tawh loh hnu an la inlawm zui zel tho va. Chuan han tlan dun mai te pawh kha Thangzawra khan a rawt a, mahse Lalhniangin a duh rih lo va, tingaihna thlawt a awm tawh loh hunah chauh kan ngaihtuah dawn nia a ti a. Chuan har Thangzawra khan harsatna tawh hianin hmelma te hian lo pung ve thur thur zel a tih te kha a sawi a ni. Chuan tlan dun mai pawh kha tha tih avang khan a chang hi chuanin engmah ti lova hun tha nghah ringawt hi hlawhchhamna leh beidawnna te pawh a ni ve thin asin te kha tia thu awmze nei deuh deuh kha chhak chhuak a ni. Chuan kha mite kha pahnih kha Zovite lawm ho khan an rawn fin tak avang khanin an thuruk kha sawi chhunzawm zel theih ta lova tichuan khami lan kha a tawp ta a ni. Lan thumna Chawnghrima te in a lo lang ve thung a, tah chuan Kanglova leh Chawnghrima te an lo lang a. Kha mite kha mumal taka Chawnghrima te rawn lan vawi khat na a ni ta a ni. Chawnghrima kha a tirah kan sawi kha misual pa kan tih ang chi kha a ni ta. Kha thawnthu a buaina siamtu bera kha Kanglovan vawiin chu Lalhniangi thingphur zui ka tum a, puan ka tah dawn e a ti tlat a, bet mang lo zetin a puan tah ka rim ta ri rawk a, a ti a ni. Kanglova kha Chawnghrima thianpa a ni a, chuan awl len deuh lai hlo thlawh loh lai a ni ngei ang a chhan chu hlo thlawh laiin thing phur thing a hran pahin thing an phur ngai lo a nitinin lo an kal mai a an awl len lai a nih vangin Lalhniangi kha a thing phur zui a tum a ni Kanglova khan maw mahse thing a phur si lova puan a tah ta zawk a chuan. A tum loh dan deuh khanin a puan tahna bulah khanin a awm ta vel mai mai a ni. Chawnghrima khan Thangzawran min an chet khalh hi chu a pawi ngawt mai. Ka pa zin bo rei lutuk vang vek a ni. Mahse vang vek tihna inziak a kha kha tawngkam dik a ni lo. Vang vek tih tur vet kha vek ke maw? Mahse pawi lo ve, a ni pasal ka fuih a, an silai ngiat tlat turin ka ti a, ka duh dan chiahin an inrem lo ta a nia. Ka lawm teh asin Thangzawra chu chawh ka ti ngawt nia a ti ta. Hetah kha Thang Lalhniangi pa ten silai an ngiat tlat a, chu chu Thangzawra pa tawngkam atangin tute tih tir nge kan hria a, a ni pasal te khan silai ngiat tlat turin an ti ni. Chuan a ni pasal khan ama thua a tih a lo la ni lo leh nghal a, Thangzawra tih tir zel ka tih Chawnghrima tih tir zel kha lo ni ta a ni. Chuan Thang Chawnghrima khan khalai question pawimawh chu pawi ngawt mai a tih kha enge a ni tih kha question a awm thei a, Thangzawrana chet khalh kha a ni. Thangzawrana chet khalh kha enge chu enge a chhuan lam engvanga chet khalh niin nge a sawi, a pa zin bo rei lutuk vang niin a sawi. A pa te rawn lova palai lo intirh ngawt kha thil tih chi ni chuang lova. Chuan Thangzawra tena palai an tirh tur vel te boruak pawh kha lo hre ru ve a ni. Han tirh khalh kha duh viau mahse Chawnghrima pa kha a awm si lo a, chuvangin lo tirh ve ngawt chi ni lo a ni. Chutih karah chuan a rem ta lova kha, a kha a van lawmawm em a ti a nih chu. Kang lovan duh leh pawi hleinem zak ve teh se. Thang that reng mai min lak khalh zing tawh a, Lalhniangi a neih leh zel chuanin thang tlawm thlak lutuk dawn asin. Ngatia a lo sawi ve bawk a ni. Hming that, thang that tih chu hming that a ni mai a, hming that kha a lo hlawh tawh a, nasa takin khawkhat tlangval theuh theuhah khan Kanglova te Chawnghrima te ai khan Thangzawra kha mi ngaihsan leh mi ngainat a hlawh a, Nopui te pawh lo dawm tawh pawh a ni mahna khatianga an che chhia kha an lo lawm rilru viau a ni. Chawnghrima A ni ve bawk ang chu, an hmai phih faina atan te pawh a ngai a, mahse ngawi teh kang a, hetia an inlawm zui zel hi chuan tih loh loh te hi an ti mai lawng maw, ngaih tih that mai chu har tak niin ka hria. Ti ta ni tikhan an inrem lo va, an ngaih chu tha thaw khat, mahse an la inlawm zui zel tho va, khatia an inlawm zui zel tho kha chuanin ngaih that viau a har a ni e an ti a. Question awm thei chu an inneih a rem tawh loh hnuah khan nga tinge an ngaih a that theih tlat loh tih kha a awm thei a ni. A chhan chu an rem tawh loh hnuah pawh khan an la inlawm zui zel a maw? Umm kang lova khan ni e tih dan ngaihtuah a tul a ni a ti ta. Chawnghrima ka lo ngaihtuah dan mai mai chuan hetia an inlawm zui zel hi a nu leh pa te hriatah sawi hlauhthawn awmpui vak ila penpui daih se ni mai. Khualkhuaah chuan kan tan pawh hun remchang a awm thei tawh zawk ang. A khawhar lai den chhenin thu kan vei vir zel ang a, Lalhniangi rilru hneh dan zawng a awm mai ta ve ang tia tikhan ruahmanna dang an siam ta a ni. Tir an ruahman danah chuan a tirah silai nget tlat turin an ti phawt, an inrem lo ta a, a hlawhtling ta a ni. Chuan chumi hnuah pawh an la inlawm zui leh zel tho va, an ngaih kha a tha ta lo a ni. Ruahmanna dang an siam leh ta, chutah chuan an ruahman leh chu pem pem tir khan tum ta a ni Lalhniangi te kha. Pem rawh u va tih ngawt kha chi lo va, an ruahman danah chuan khatia an inlawm zui zel kha a him lo va, a tha lo va ni tih zawng khanin thu than tir a. Lalhniangi nu leh pa te kha an ngaih tih that loh an tum a ni. Chuan an pem ngeiin an ring a, an pem hnuah khan an rilru a na ang a, an lung te pawh a leng ang. Chumi a lung len lai tak chuan Lalhniangi khawhar den chhen khanin engtin tin emaw thu an vei vir kual vel ang a, dawt an sawi kual vel ang tihna a nih chu. Tichuan Lalhniangi rilru ngheh dan kha zawn an tum ta a ni. Tiang khan ruahmanna an siam a ni. Tang lova khanin chutiangin an ti duh mai dawn em ni? Lalhniangi pawhin a duh si nang a lo ti a. Ka chawng hrim an. A ni duh lo mai maiin kawngro a su lo vang. A pa hi mi tum lum a ni a, mi tum lum chu rilru nghet, rilru lian maw tih tawh lam ti nguk mai kha tiang chi kha. Lalhniangi thu mai mai te zawng engah mah ngai lo vang a ti a, kang lovan pem dawn ta ngawt se khawi lamah nge an pan ang ti a, Lalhniangin Ahh Chawnghriman, chung ka chu ka lo ngaihtuah fel vek tawh. I hriat lovin thil nasa tak ka lo ti tawh mawle. Neihbawi lamah sawn ka lai kha pawimawh ta a ni. An penna tura an ruahman chu Neihbawi a ni. Chuan ka khan chhan pawh a nei a, Neihbawi kher a thlan khan. Neihbawi lamah sawn an nu nau maw, an nu nau, Lalhniangi nu nau, an pu te an awm a, chu lam chu kan sawi hmawr hmuh a, remchang ve awm hle chuan an hriat kha maw. An hma ngai awm takah pawh min ngai ta ve ange, mahse tih chhan nei lo ka ni bik lo va, ka pu te khua ve tho a ni a, ka mi neih bawi khua kha. Ka pu chuan fanu nula pahnih a nei a, kha hmanah pawh a rawn zin kha. Ka farnu te chu Lalhniangi lo kawm ngeih turin ka ti anga thil zawng a fel mai bawk ange, a ti ta a ni. Neihbawi khua thlang a, Neihbawi khua kher a chhan a thlan chhan chu ka khamak li pu lai te pawn a chhuak thei a ni. Neihbawi khua kher a thlan chhan chu Neihbawi khuaah khan Lalhniangi nu nau te an awm a ni phawt mai a na, chu chu va fin a rem phawt. Chuan kha ringawt kha a ni lova Chawnghrima Chawnghrima pu te khua ve tho a ni a, chuan Chawnghrima pu khanin fanu pahnih a nei leh nghal a. Chung a a unau Chawnghrima unau te nih chu maw? Kha mite kha Lalhniangi lo kawm tlang nena lo kawm ngeih turin an be sa vek a. Chuan an lo kawm ngei anga Lalhniangi lunglen lai tak khan a rilru lo hmin an tum anga. Tichuan a farnu te kal tlang khan Chawnghrima khan Lalhniangi kha a induh tir thei tur a ngai a. Tiang khanin kawng awm thei turah khan a ngai a ni. Ruahmanna fel tak, ruahmanna fing phakar tak kha a lo siam lawk vek a ni. Kha kang lo van an hriat khan a tha hle tak ang chu Lalhniangi leh Thangzawra inlawm zui zel hi a ngaihthat thlak lo tih lamin tawngkam lo cheh zeuh zeuh tur nih chu tawngkam lo cheh tih awmzia chu lo sawi darh tur tihna aw lo sawi darh tur anih chu tia Chawnghrima pawh khanin thil pawi lem lo tak a ni ang ti teh leng chhuak phawt teh ang tih dan tur zawng a awm zel ang kawng zawng a la kaw ve chek ang a tia an chhuak a khami lan bik a kha a zo leh ta a nih chuan puanzar an khar a. An rawn hawn leh chuan Lalhniangi te in lo lang ve thung a ni. An chhungkua in an lo lang a, Lalhniangi te kha ahh pem an tum ta a ni. A hma kan sawi tawh ang khan drama chu a plot kha mumal har em em a, ahh eng nge ni a thil lo thlen a kha a indawt thliai thliai khan a thleng thei chiah lo a ni. Khatah pawh khan an pem. Pem pem tur khan ruahmanna an siam a, an rawn lan leh meuh chu an pem dawn ta a ni. Khalai kar vel zawng zawng kha an a rawn lang tel ta lo vek a. Lalhniangi te chhung khan pem dawn ta a ni Lanlina ah chuan. Lalhniangi pa khan i inpeih lohna kan la nei em? Khawnge han en fel tha leh teh theihnghilh te hi kan lo nei ange a ti a an nu kha. Tir a ni chuan Lalhniangi nuin umm khawm kim viau chuan kan inhria kan tlangval te phurh tur pawh ka sem fel vek tawh kha a ti a. Head load a peng inphurh tur ni motor a awm lova chuan ken tur erawh kha chu an ngah viau lo a ni. Lalhniangi pa in a that chu kan unau kan naute pawh an ni tawh ang ahh tia an pem an pem hruai tur an laina tlangval leh upa pakhat an lo lut a tih lai khan tlangval in ka ni in inpeih tawh maw? Chin hriat loh thawh chhuah hma a fel ber ang a, a rawn ti a. Upain engtiziat a thut nge Lalhniangi pa, Pawl kut urin kan hlim mup mup emaw tia pem in han tum tak uaih uaih mai le, a rawn ti ta a ni. Tum thut avang khan a tlang thang vak lova an pem tum a kha. Mahse, Lal upa kha bengvar tak khan a lo hria a ni. Lal upa fel tak leh Lal fel tak an nei avang khan tia han pem chhan tur, han pem chhuak mai tura kha a chhan chiang taka hriat an duh vangin tikhan rawn um zui kha a ni ta. Enge a nih? Enge awmzia? Lungawi lohna te in nei mi te rawn ti a, Lalhniangi pan, Umm kan tum thut a ni ber mai tia a zia lo hle mai kan khawtlangah hian lungawi lohna te hi in nei a ni em lo maw? Pem em em te chu tia an zawt chik leh a ni. Upa khan Lalhniangi pain nei lo ve nuam zawng kan ti lutuk kan kan khua hi eng dang vang mah phei zawng a ni lo. Neihbawi lamah kan pu te an dam thei ngang lo mai a. Kan dinhmun a che lutuk dawn e, min han chhawm dawl thei hram lawm ni le tiin min rawn ṭah awh ve si a, ṭah awh tih chu ngen ngawih ngawih ngen ngawl tak a rawn ngen maw. Keini lamin kan lo ngai ve bawk nen hei pawl kan tla fel ta bawk alawm tiin pem kan tum ta mai alawm le. Tihian pawl kan tla fel tih awmzia chu buh an seng zo va, aaa a buh te pawh an phur zo va, chu awl len a lo ni ta tihna a ni. Aw Christmas tun ang lai chuan Christmas hun a ni tep a nih chu. Umm Lalhniangi pa in an pem chhan a sawi dan chuan an pute neih bawi a awm kha an dam thei reng reng lo va, an dinhmun a che lutuk dawn a, min rawn chhawm dawl thei lawm ni an ti a. Chuan an ni lam khan Lalhniangi pa te lam khan an lo ngai ve em em bawk si a. Chuanin awl len lai tak puh seng zawh pawl tlak fel hlim a ni bawk a, a remchang em mai tiin pem khan tum thut a ni. A hniangi pa sawi danin maw tih te kha in chhinchhiang a an pem tur chhan kha engtin nge sawi tih te kha question a awm thei a upa khanin a chutiang a nih chuan a that chu lungawi lohna avanga pem tur in nih loh chuan a ti a mahse kan khaw nula chhuan ve berin pempui dawn zawng a ni a kan khawtlang a ngui ruai mai dawn a nih hi kan lalpa ngaihṭha lovin min rawn tir a ni a chutia lung lova a lak thil te a awm lo a nih chuan a tha e, khawnge kan hrilh kual ange dam takin in liam dawn nia a ti a thlah ta a ni. A ti nge Lal upa khan a rawn zawh ringawt a rawn kal ringawt kan tih chuan Lalpain Lal chhungah khan a rawn tir a nih chu. Chuan lungawi lo pem tur ni lo chhungkaw thil avanga pem an nih tak avang khan tiang a nih chuan tha takin in pem dawn nia tiin a thlah ta a ni. Chuan tlangval khanin ka thiante ka han tlawh lawk ange ti a Lalhniangi a thiante pahnih leh kapa an lo lut a, a hei an lo kal alawm ti a kapan ka ni chhung hei Laltei thiante nen kan rawn thlah ve dawn cheu nia Maubuang thleng tal zawng kan lo kal ve nge a ti a, a thiante khan khawi thleng nge thlan tum Maubuang thleng. Kha te kha chhinchhiah ula, Lalhniangi nuin e va lawmawm ve, ngaihzawng in ngaihawm dawn mang e aw a ti a, Lalhniangin a thiante hnenah khan ka va han hreh tehlul em, ka ngai dawn em mai che u, ka thu chu ni se kan va pem awm hlei lo te khan ti ta vel a ni, Lalhniangi thu ni se an tih miah loh tur chu an pem dawn lo a nih chu. A te pawh kha chhinchhiah ve ta zel ula, a thiante khanin zawi te khanin a pawi ngawt mai. Pem kher loh pawhin tih dan zawng awm ang mawle, tih ngaihna awm ngang lo em ni aw? an ti a, Lalhniangi pain in inpeih chuan ka lang aw, ka pa a nih a zangkhai thei zia in kan han inpei zawn dawn em ni? a ti a, a awmzia chu rit tumah rit lutuk lovin tlem te tein kan phur dawn em ni tihna a ni. Ka pan ni e, ka lang u tih an insiam a, an inphur hlawm a, Lalhniangi khanin ka nu tlemin ka rawn khawtlai hret dawn a nia, min lo va kalsan mai ula, kan rawn um pha leh thuai ang che u, a ti a. Chuan Lalhniangi nuin, A nih mami, rawn khawtang rei lutuk suh u aw, rawn khawtang tih chu khawmuang tihna a ni mai. Rilru a hrehawm duh, rei duh mai mai a nia, a nih leh kan kal e, a ti a, kalsan ta a ni. Chuan Lalhniangi kha a thiante nen An la khawmuang deuh hlek a, Thiante u ka rilru va han hrehawm teh lul em? Tih theih hi kan nei tlem si tak a aw. Ka lawmpa chuan engtin tak min ngai ang maw? Chu ber chu ni tur har ka tih ni. Oi, kan tan hun tha a inher chhuak leh thei ang em le? a ti a. Eh, an pem dawn a tur har a tih ber chu a lawmpa ngaihdan tur a khan tan ei thang zawr a ngaihdan tur kha chhinchhiah ula hang te pawh question ah a chhuak thei a. Nula pakhatna khan a chang chuan beidawnna leh dinhmun chhe ber hi malsawmna hnar a nih theih dan a awm ve thin asin. Liandavati unau pawhin sachhia leh eitlak loh saphai pumpui atangin a nih kha thi leh dar an chhar ni. Beiti dawng mai lovin i nghak tang tang dawn nia a ti a khalai kha chhinchhiah ula vawikhat pawh question a chhuak tawh a ni kha kha. Dinhmun chhe ber hi malsawmna hnar a nih theih dan sawi rawh. Liandevawte unau khawlai kha ziah mai tur a nia. Pawhin sachhia leh ei tlak loh sapui, saphai pumpui atangin thi leh dar an chhar a. Chutiang bawk chuan nang pawh beiti dawng mai lo la, nghak tang tang ang che ti khanin a hnem a ni. Question awm thei chu, Beidawnna leh dinhmun chhe ber malsawmna hnar a nih dan sawi rawh tih kha awm thei a, Liandavate unau atang khan ziah tur. Lalhniangin a beiseina neih miah loh hi chuan beidawn leh chhuan ngaihna pawh a awm thin lo. Engati nge Chawnghri mai heti taka ka chunga a nawm mai le? ti a, ka chunga a nawm mai le tih chu a sual mai le tih ang taka min tihbuai mai le tihna ang deuh a nih chu. Nula pahnihna khan, E, enge i sawi awmzia chu Lalte? a ti a, Lalhniangin thil dang teh chiam phei zawng a ni lo. Thanga nen thang zawr a maw? Kan inlawm zui zel hi ka nu leh pa a sawi hlauh vak mai a, kan pemna tur nen lam a sawipui maw le? A pawi enge ka sawi ni dawn aw? ti a nula pahnihna khan Pawi sawi thu teh chiam zawng a ni lo vang, ngaihruat thiam a har hleinem, thil chiang sa rengah ka lo ngai kei chu, a nih Lalte, ka kal ve tawh ang, min lo kalsan thui hman lutuk ang, chu lo rengah an ngaihte pawh a tha lo dah ange tia kal ve tur khan, zui ve tur khan a sawm ta a ni. Tin, nula khami amah zuitute kha chuan Lalhniangi hei hmeichhia chuan thuruk an inhrilh vek zel hi umm Chawnghrim a lo ngaihzawn ve dan te leh Chawnghrim a rilru thleng khan an hre ve vek a ni. Chuvang chuan khatianga Chawnghrim a lo ti kual vak kha ka rin sa reng a ni, ka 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 rin dan chiah a ni. Ehh thil awm lo lutuk a ni lo ve. A tihna nih chu Lalnula pahnihna khan Lalhniangi khanin a nih haw u, ka lang u. Ka lawmpa hnenah chuan a tan chauh a, ka nulat reng tur hi min han hrilh sak dawn nia, chanchin inhriat zui dan zawng a awm chek ang, ti ru le, a ti a, a nu leh pa te kal hmasa ho kha an zui chhuak ve ta a ni. Umm, vawiin chu kan kan zir tlem ang, ka mi kha kan duh tawk leh mai ang a, eh. Hei a la awm nual a, tikhan uluk takin kan zir chin a kha chhir liam puat lovin chu question chhuak thei ang chi zawng zawng pawh kha lo hre vek ulak a, underline ho hian underline ve ang a, underline loh pawh kha khati chen kan zir tawh a question zu hmuh chhuah thiam dan a kha khatiang question awm thei tur ang chi kha uluk takin in zir ang a, mark khat leh mark hnih pu atanin uluk takin in lo inbuatsaih fel vek ang. Chuan in notebook ah pawh a hma kan tih ang khan ehh lan tin atang khan a tlem berah question panga tal in lo la chhuak zel ang a, chutiang chuan in lo inbuatsaih ang a naktuk ah chanthumna ah kan kai dawn nia aw, duh tak leh phawt ang le.